Lezanin chu Pathian ina he rawngbawlna kal tlanga thil ropui min tihsak te, testimony kan neih te, thlarau lam a ni emaw, rilru lam a ni emaw, taksa damna te pawh a ni thei a. Pathian thu tak hmanga Lalpana min pawl harhna te, min thiahna te, min siam thar tharna te pawh a ni ang chu. Chung ang chu mi panga tan zaninah hian hun ka hawng dawn a, mi panga in testimony an sawi thei dawn a, helaiah hian khawngaih takin rawn chho ula, mic kha chu hetah hian an lo ken sak mai ang cheu anga, ih tichuan tunah hian kan inbuatsaih ang a, ih a duh apiang tan helaiah hian testimony Pathian ropui nan chauh a ni hei hi, ih Pathian ropuina hi puan chhuah tur a ni, thil ropui min tihsak a nih chuan ngawihpui tur a ni lova. Pathian ropuina hi puan chhuah ngei ngei tur a nih avangin zaninah hian a chuhin kan inchuh zawk dawn nia le, a duh apiang tan hun kan hawng e. A lo awm khawp mai hei, vawiin lamah ka rilru a lo awm ve reng a, ih sawina hun te, puanna hun te hi awm se tih kha ka rilru a lo awm a, Lalpan a hria a tihian. Lalpa Zania a rawn puang a, in inpuahna hun te, Lalpa ropui zia lanna turin Zania hun tha min pek ve, Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Amen. Hei tun hunah hian keini pawh, kei pawh hei natna te chi hrang hrang hi ka nei ve thin a, harsatna te chi hrang hrang hi ka nei a, tah chuanin ih Zothansanga rawn kal dawn an tih khan beisein hi ka nei nasa ve em em mai a, ka kal chuan a thu ka ngaihthlak chuan tih damin ka awm ang, hma ka sawn ang ka rilru taksa thlarau khumin tih tih thianghlimin tih famkimin chhan damin awm zel ang tih ka rilru han awm ve a ni. Chuanin a rawn rawn kal ta zan hnihna a zan thumna nge ni le tah khanin sawmna kha a siam ta, tah chuanin awi keimah khan a mak khawp mai a ih. Hei kei phei chu zuk leh hmuamah te hian hei kuhva te hi ve em em mai hi ka ni ve a ni. Chuanin tah khanin kan ho kha kuhva hi hei he he lutuk si kha chak na hi awm lo hmak a nih chu. Hallelujah. Chuanin ui mak hi ka tia i ka lawm lutuk a, chuanin hei enge tawngtai turin pan dawn em min tih pawh khanin ka duh lo ni chuang lovin Lalpan a thu hi min ngaihthlak tir phawt i a duh ka ti ni. Chuan ka kal leh a hnuah khanin mi I zawhna atang khan keimah han nghawng zel a nih chu. Chuanin i ka taksa na te pawh kha tih dam in awm zel a hei ka kawng te hi na thei na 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 ben vawn hi ka nei a, ka kawng hi na thei em em mai a chung te chu mak khawp hianin tih dam in a awm a. Chuan ka kal hi hei ka kal ah hianin Tiau ah Zokhathar ah Zokhathar ah ka inentir thin a. I ka kal lehlam lehlam hi lung lung te awm teuh an ti ni. Tah pawh chuanin a ka ei peih ka lo a, tin Lalpan min ti dam ang tih hi ka beisei ve thin a, mahse kan kal a tikhan damdawi kan lei a, damdawi te pawh chu ei loin ka dah tak a nih chu, mum khat pawh hi ka ei lo chuan ka ning tawh lutuk kha, he sermon hi ka ngaithlang a ka dam ang tih kha keimah hian awm zel a nih chu, chu chu Lalpan hna thawk zel a tih damin ka awm zel a, thlarau pawh hma min sawn tir zel te hi ropui. Hallelujah! Damna famkim la Isua lam hawi thei a, min han siam hi ropui hi ka ti a. Lalpan min hmangaih che mak hi ka ti a. Hmangaihna chuan mi hi siam tha thin a. Min hma kawngah te min hruai thin te. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tichuanin hei ka fate pawh hmang ve zel a mak hi ka ti a, Pathian thu hi chu khan daih hriam tawn eng angai hriam a nih zia, ru leh thik te phel hrang thei a nih zia te a rawn ti lang ka ti a, tian ka fate pawh hmang zel a thu i hei youtube a a sermon kan han ngaihthlak te hian ka fate ah te hian a hmang thin a ni mak hi ka ti a. Kan chhungkua hi chhandam a kan awm theihna tur hian Lalpa hian thil ropui min tihsak hi a mak hi ka ti a, a ropui hi ka ti a. Chuvang chuan Lal Isua chauh hi kan tan engkim engkim a nihzia te, kan thlan tur chu Lal Isua chauh a nihzia hi zanin ah hian ka puang duh a ni. A ropui hi ka ti a lo. Amah pantute hnawr ngai lo hi mak ka ti. Hallelujah. Tunlai hian thlarau lamah pawh hma ka sawn zel te hi a mak tih ka ti a. Tihianin ka rawn kal ngat ngat a, ka fate nen hian ka rawn kal a, hei hi Lalpa hianin. Min chhang zel hi mak hi ka ti a ni tun hunah hian. Heta lo kal khawm zawng zawng te pawh hian Lalpa hian a kal tlang zel ang che u tih ka ring a, ka beisei chu chu kan beisei zel tur a ni. Amah beiseitute, amah zawngtute ti thlawn ngai lo tih hi kan rin tlat tur a ni a. Chuvang chuan Lalpa zawngtute Lalpa hian a ti thlawn ngai lo a ni. Amen. Amen. Zanin ah pawh sawi dan hi ka thiam lo a, ka sawi buai nuaih pawh a ni maithei a, mahse ka lawm a ni, Lalpa chauh chu fakin awm rawh se. Amen. Hallelujah. Amen. Kha kha zawng kha ni mai sela, Lalpan i a thu kan han sawi te, kan insem te, kan zat an malsawm rawh se. Amen. Vawiinah Rin piah leh ti lo niin Zo khan Pu Zo khan tun tum an lo kal a i program hi Sunday thleng khan i Lalpan min hmuh chi Sunday thleng hi a tawp tur a ni tawh amaherawh chu i Lalpan i extend chu nangmah chuan Lalpan i dil theihna a pe che min rawn ti ta ka lawm em em mai a chu chu haw lo tur khan ka la duh si kan la zo lo ni eng emaw zir tur hi kan la nei ni Lalpa kan ti thin a amah hi kan zuk be leh thin a a engtin nge niang le kan ti ang le ka ti a Lalpa thu a ni tlat si a a tih avang khan eng pawh ni se Lalpa hnenah thlen la Lalpa hnenah i inhlan a dil a a tih avang khanin i a hma pawh khanin ka dil a i khitlama i Rasi venga neih an chhoh tlak hnu pawh khan Lalpa hnenah hian ka dil thin a, he lamah hian an rawn let thla leh Lalpan i zir tur tam tak mai kha ka lo la nei a, kan lo la nei a ni tih te pawh kha Lalpan min hmuh tir a ka lawm em em mai a. He Champhai tlanga Lalpan a rawn hruai thleng hi kan chhungkaw tan, keimah tan a ni tih hi zainah hian a va chiang tak em. Lalpa ropui rawh se. Amen. Vawiin tlai dar li leh chanve vel khan ka hria room lamah hian ka va kal a ka va tawngtai a inkhawhna te kha kan sa a chuan vawi a vawi hnihna khan ka va tawngtai leh Lalpa ka hnih tal hi chu min pe leh la ka van ti tak em i khawngaihna ka dil e te ka tia chuan kan au mawlh mawlh a mut pah te khan Lalpa i remti ngem aw te ka tia Lalpa aw hi Chiang takin ka nunah a thleng e, chutiang khatiang chu tih sawi tur nei lo mah ila, vawiin tlaiah khanin an lo an uak lo haw kha ka zuk chhuk kha hei an ni ho hi lo awm diah diah chu zo kha ka luh kawngkhar ka hlut ka Lalpan ka hneh extend sak che min rawn ti Hallelujah Hallelujah Lalpan ka dilna kha a lo hria a. I ka zuk sawi hma khanin kar hnih tal chu min i extend sak rawh ka ti nia zuk tih tum kha amah khanin ka dil kha lo hre ang mai amah i ka zuk ti ringawt a khatia i kar hnih Lalpan a extend sak che a rawn ti kha ka dil zat chiah kha a lo ni bawk sia Lalpa chu hawkin awm rawh se Lalpan zir tur tam tak te kan zir zel ang a zir tur tam tak te Lalpan min pek te. Kan zavai hian zir ho thei la, a hmunah ngei hian Lalpa Thlarau thiamin pawlna hi a lo thleng thin a ni. Keimah hi min kal tlang thin a ni tih ka hriat hian ka lawm a zan ila ka chan ang te, ka neih ang te hi nei ve turin i ka sawm tak zet zet che u ni. Lalpa ropui ber rawh se. Amen. Amen. Ang duh piang tan testimony la sawi thei e. Mi pathum. Zaninah hian hetiang hun a hawng hi a lawm ka ti lutuk a. A bik takin Pu Zothansanga te hi kan sawi anga kei chuan ka hre ngai lo va, a sermon pawh hi ka ngaithla ngai lo hrim hrim a, hei theihtika te tih velah kan hre ngai ta thin a ni. Chutah chuan kan pa hian kan pa hi eh khutah sipai ania Vaidam a awm a, chu chuan lo ngaithla ve rawh min tia mi rawn thawn thin a ni a sermon hi. Awle ka tia ka ngaithla leh chuang ngai lo va, Chuanin kan pa hi a khawih nasa ta em em mai ni. Thu ta vai rama awm chu a zu in te an nei thei a. Chu mai aman Pathian a tui halna kha a siam nasa ta em em a. Tichuanin a chutiang tak chu ka tia ka ngaithla ve ta zeuh zeuh ta, ka ngaithla ka ngaithla ve ta. Tichuan a lo chho dawn tih ka hriat te khan ka lawm em em a, haw lam ti dawn an tih te khan Ka lawm lutuk a tichuan i a rawn ti khanin hall ah khan an rawn kal leh ta lo a, chuan ni kha an han thui leh deuh hnu khan a rawn kal kha a nia, inkhawm ka inkhawm lo hi kei ai mah hian kan pa hian a hlau zawk a ni, lo zu inkhawm char char la Pathian thu tak keng a nih kha ka hria a ti tawp mai a, khatiang em em a Pathian in a thlarau in a Pu Zothansanga a chenchilh a ni tih keini chhungkua hi chuan kan hmu reng mai a, a lawmawm kan tia hei tun tum pawh kan rawn inkhawm lo chang zeuh chu dam loh vang te hi ni ta tih lo chu thul hi ka hre em em a, keimah tak pawh hianin ka hlawkpui nasa em em a, ni danga Hei thil i a a ho mai mai a chutiang chu kan lo tih thin pawh a ka ti thei tawh lo hetah hian kal tu hi ka nei ta lutuk a tin kan lei leh awk a kan lo hman mai mai thin te kha fimkhur nan hian ka hmang ta lutuk a hei thil ka sawi dawn hian mi pawi pawi an ti pawi ka sawi ang em tih ringawt hi ka ngaihtuah ta a ni hei thu tak leh thu nung a nih zia hi ka hre chiang em em a ka lei leh awk a leh ka nun dan zawng zawng min ven sak tu a nia. Ti hian chaw tak kan zu ei zel a, kan nun hi hei zawi te te in ti hian min hruai chho zel a, a an chhuk in chhuk thla dawn tih khami hun Sintai mi rawn hrilh phei chuan ui ha van pawi tak ka la duh tawk lo asin le aw ka tia sawi thiam theih si loh hian Pathian thu hi ka sawi fiah thiam si lo, ka mamawh pawh ka sawi thiam lo ka inkhawm tawp hian Pathian hian amah kal tlangin a rawn hmang zel hi ropui ka ti lut tuk a, heng te hi kan lo hmang tangkai ve em em a, keini chhungkua mai piah lamah Mami te chhungkua hi ka sawi lo thei lo. An ni hianin Pu Zothansanga liau liau in ama thlarau thianghlim vang liau liau in piantharna an chang a ni. Ka lawm lutuk ka lawm lutuk hi hei baka i lawm hei kan fate anga kan en kan Kan lo khawsak pui te an ni a, Pathian a nun an han nei te hi hmuh nuam hi ka ti em em a, ka lawm lutuk a, chuvang chuan tunah khan inkhawm char char ang u aw, kan pangti a dam phawt chuan hun a rei tawh si lo a ti hian ka sawm a, chuvang chuanin keimahni hianin he crusade rawn neih hi kan hlawkpui ve khawp a, kan thenawm khawveng te pawn kan hlawkpui avang hian rawn dinchhuahpui lo thei lo niin ka hria, ka rawn dinchhuahpui ve a ni e. Amen. Hallelujah. Mm. Amen. Hallelujah. An rawn kal zuai na te kha kan hria mak ka ti khawp mai khami an rawn kal dawn khan tui deuh hlakin kan sawi a I rawngbawltute hi an rawn kal ve fo tawh a, ka pan fo tawh a ni. Marawh chu an ni ang min ngaihsaktu hi ka tawng lo reng reng. An nun hi ropui ka ti lutuk a, khan ka mu ang te a thil hrilh teuh dawn che nia ka ti aw sawi rawh kha ti mai a, mak kha ka ti lutuk a, Pathian min hruaina kha ka zu ser tawp tawp a chuan ka mittui thar la ka tap ta vak vak mai ni, mak kha ka inti lutuk ka tap ngai lo ve lutuk a ni chu. An boruak khan min man ka ti mai i thlarau boruak khan chuan kan ina kal tur te khan ka sawm nasa lutuk a ni i a thei hram chuan chaw ei talin emaw kan in hi in ke hian rawn rap ro ka tia ni chu ka sawm dan tak chu mak ka ti ka sawm dan pawh kha a mak ka tia i ringtu te i a midang chu ka sawm ngai chuang lo i keimah ka nunah a rawn kal danah khan. Ringtute ringtute tak tak an keina ih kan inchhung an rawn rah hi ka duh thin a ni chu. Ih chu chu malsawmna hi an keng a ni tih kha ka hre chiang lutuk a. Anmahni ka hmuh khan a rawn chiang leh zual a chuan sawm tak te hian ka zu sawm a ni a. Kan thu ni lo a Lalpa program in kan kal a ih i phone number kha dah phawt la a rem leh kan rawn kal a rem lo leh kan rawn kal lo a nia. Min chhan dan chu ka ti deuh riu a, ih tui lo deuh chung chuan ka phone number chu ka dah ta chuan an reh vang vang bawk sia ui a van mak ek kha ka ti rilru deuh thin a ni chuan ah ring deuh si khan ih nikhat chu buh kha ka thleng a phone hi a rawn ri a a mak ka ti lutuk amah hi lo nia in in a rawn thlen a rem a nem hei Lalpan rem a ti a rawn ti a ui. Kan in khatia enge rawn chho tura an awm kha mak hi ka ti lutuk a nih chu phu lo hi ka inti lutuk a hmangaih chu Pathian thu te kha rawn thleng nghal a nangni min thlang lo keimah ka thlang zawk chu tih kha rawn. fel teh a mak kha ka ti lutuk a ni chu. Hallelujah. Lalpa min Hallelujah. Amen. A rawn lang nasa lutuk a ni chu. Chuan lawm tak khan kei chuan ka pawm a ni. Amaherawhchu ka pasal atang khan hian harsatna kha a rawn thleng nasa mai a. Amaherawhchu lo kal phawt ro kha ka tia, chhan chu kan in kha rap se ka duh ngawih ngawih a nih chu. Chuan an rawn ti hlawh tling vek a, Lalpa zarah chuan ih min chhuk thlak san leh ta. Anmahni kha Lalpa program khan an kal nasa bawk chuan ka lung kha chu a awi chiah lo a, amaherawhchu kan boruak kha awmna chi kha a ni lo a nih chu ka hrethiam lutuk a, ih anmahni pawh ka khawngaih a chhuk se kha ka duh tawh a, ih mahse ka tawng thei vak lo ni chu an insiam ang ang khan an insiam hawp hawp a an chhuk thlen tan chuan ih ka zak ka zak ve lutuk a nih chu Lalpa hnenah te awi Lalpa eng pawi nge maw kan sawi ka lawm teh lul nen tah hian rawngbâwl ila tha tur. I Pathian Lalpa malmit te min sawm leh a heng te hi ei za ho ila kan in tlawm takah te hianin i i hming lam ve a hei kan thui deuh hlek a kan sawi leh lawk na ka tet te lai atangin kei chu Pathian i mi te i nih hei an kan ina Pathian mi te lo awm rawngbawl te hi ka duh em em a hei Christmas lem in nih ang te hi Ka duh lutuk a, ka duh ngaih ngaih mahse kan ni ngai ve lo a, chhan chu ih hmeithai mai kan nia, ka nu hian min hmeithai pui kan nia, hmeithai inah thleng ngai lo ni khang ang chi kha patung leh neinung deuh in zel a ani ih Christmas te thlen ni, ka tiang beisei ve thei kha ka ni lo a, marawh chu an mahni na ka tia kan in hemi champhai khua reng ruang. I in tam lutuk keimahni ai mi fel eh heti zo zai awm a kan in a an rawn rap thei kha mak hi ka ti a, Lalpa min thlan hei keimah hian a chiang em em a ka lawm lutuk hi Amen. Marawh chu ka lawm ang chuan ka lawm thei bawk si lo a, mak kha ka tia chuan min chhuk san ah khan ka rilru kha a na lutuk a, tah khan Hei ka zak bawk si in tih lum hial te kha ka duh ni chu dam man hi awm hi ka ti lo Lalpa nen lo chuan kan in te hi luah ka duh lo a Hallelujah Amen He khawvel luah hi ka duh lo hrim hrim Lalpa tel lo chuan luah ka duh lo awm hi ka duh lo ni chu chutah chuan he thu hi Lalpan min rawn pe kan chhiar ang a Johana bung 15 chang 14 Lalpan min rawn pe a chiang deuh hian Nangni khawvel a mi ni ula, khawvelin amah mi a hmangaih tur, khawvel a mi in ni si lo va, khawvel a mi ka thlan chhuah zawk cheu vang hian khawvelin hua cheu ni e tih lai hi min rawn pe a, huat ka nihna chhan kha ka hre lo a ni, ka lung hi a awi thei lo a, marawh chu Lalpa Isua nung ka lo zui ve avanga huat ka ni tih kha Ih, Pathianin min rawn hrilh teh a, chuta tang chuan ka lawm em em a chuan anmahni te kha ka zuk pan leh a, ka zuk leng a, ka ngai em em a, chuan ka mittui hi ka tip na tawh lo, ka tia nghal chu chumi ka zuk pan leh ni kar khat vel kha ka zuk pan miah lo a, ka zak a ni, ka zak em em a, ka pan ngam lo a ni, amaherawh chu ka zuk pal a, hemi thu ka dawn tak avang khan. Isua nung ka lo zui ve vang tih ka hriat khan ih ka chhungte chu ka sawi chu dawn chuang lo ka hmangaih ve a, ih an chet chet in an che ve a ni mai a, huat ka kai na chhan kha ka hre thiam lo ni, mahse Isua nung ka lo zui ve vang tih ka lawm lutuk a, ih ka hur herh vang ni lova ka thil ruk ber vang hei khawvel a. Sual kai ka tih vang ni miah lo a, Isua hnung ka zui ve vanga harsatna ka chunga a thleng ve kha ka lo hmei. Chuan an nunah hian ropui ka ti em em chu mi in harsatna rawngbawltute kan pan thin a ni, harsatna kan nei a, chutah chuan min lo dawnsawn dan kha ropui hi ka ti a, ka zawng zawng ka hrilh thei hi mak ka ti. Ka zawng zawng ka hrilh thei hi ka la tawng lo. Tin, min rawn ngaihsak chu ni nang ni pawhin nih ka ring deuh a, inpuan tak takah chuan kan rawngbawltute an lian thin lutuk a ni chu. Ih, zawng zawng hi an hrilh ngam loh. Eng nge i rawn tih ve? Eng nge in rawn luh? Ngai kan room ah in rawn luh te an ti a ni. An room ah te kan han fan ruak ruak te, nun mang ang nun beidawngah ka tiangah khan an tha hi ka ti lutuk a. I lo ni zel ula Lalpa ropui nan mi mang ang te i kha lo thleng zel ula i mi kha rawn inpuang ngam zel rawh se in nunah khan tih te kha kan chah ve duh chauh a i Lalpa hming avang chuan tirhkoh pawl a sawi ang khan tuar chang ka huam lo a thih pawh ka huam a ni tih ang khan Hallelujah! Ve ta ni kei i mi enge ngawl ve tak Hi Lalpan he Champhai khawpui chhungah hian min thlang ve tih ka hriat hian ka lawm a ka chhuang a ni. Lalpa ropui ber rawh se. Amen Hallelujah Eh mi pakhat tan testimony la sawi thei e. Kan tlai zel hi kan din kan chu mai nge. Hun tha min pe tu kan Pathian te chu kan rawn se. Amen. Nia sawi tur chu tam a a hmang chu hei te sin tai te han sawi kai hmasa deuh ila a ropui ka ti a ti tha ka ti a mahni neih sengin a pahnih khat mai pawh ni lo a tur ang zam zat te mi kual thei a an han awm te hi a ropui ka ti a mi tam tak tan malsawmna te an han ni thei hi a ropui ka ti a a hlimchen chawmna zawng zawng te engkim mai ni huamna Lalpan a let tam takin malsawm zel lo se. Amen. Chuanin a ropui ka ti leh em em chu amah nge in nei tu hnu ngei zawk pawh ina cham leh tura a ngen te hi a ropui ka ti a ensawn tlak tak zet zet a ni tih kha kan sawi hmasa duh e. Chuan ka sawi ve duh chu in tan chuan a ho viau mai thei a ka lawm ve em em chu. Nia hei Pu Zoa ten lo kal a, lo kal dawn tih ka hriat te khan ka lawm ve em em a, mahrawh chu inkhawm hlei thei lo an rawn thlen zan atang khan inkhawm hlei thei lo khan kan awm char char a, chuanin ka kal tam lo khawp mai a, chuanin ka zawh tur nei ho hi ka lo ziak sa a notebook ah hianin ka lo ziak sa a, mahsela a hmai pawh hian ka zawt ngam chuang lo a, Chuanin ka zawh tur duh em em pakhat chu khami hman zana kan zawh ve thuai kha Exodus bungruk a mi kha Jehovah in ka la inpuang lo a tih kha zawh hi ka chau lutuk a, chhunah tawngtaina ka kal pawh khan ka zawt ngam si lo a, chuan zanah khan kan inkhawm kha Ka zawt ve chawp mai a, hlau chu zak ve chung chung khan chuan mahse min chhana kha ka hrethiam chiah lo a, a sawi lai lai khanin khalai te ka han te han zawh leh ka chak a nia mahse ni thei khan ka hre bawk si lo a, chuanin hrethiam chiah lo khan ka awm ta, chuan ka inkhawm bang haw ka tum kha ruah kha a rawn sur ta vak mai sia. Ui ruah rawn sur hlauh te kha ka lawm lutuk a Lalpa ka lawm e ruah sur te kha ka tia i a chhan chu ka han thu fual a i zawhna hun kha lo awm ta ka tah khanin i ka zawt leh ta i an mahni an hmu chhuak tawh awm che ka ta ka hmai zah tawh bawk si mahse ruah kha sur bawk sia i khang zawng zawng ruah sur te kha ka tan chuan ka lawm em em a ni zawhna hun lo awm te kha tichuan mi han hrilhfiah ve ta a kan hmingah Jehovah in ka la inpuang lo tih te kha i Chutah tunah pawh ka sawi thiam lutuk chang lo a, ih Yahweh tihna a ni a ih eng nge awma Pathian a nihna kha a ti ta a rawn sawi a, awma Pathian a nihna chu engkim ti thei, engkim siamtu, engkim neitu, engkim ti thei awma a nihna kha a sawina a ni a ti ta. Chuan ka lawm ta em em a, ui hemi chang hi ka duh e, hemi chang hianin Pecemani han nei thei ilo a tih hi ka rilru khan ka duh ta a, tichuan a mak ka ti khawp mai a, a tuk a mawni kha tih la phe tawk kan rawn siam sak a aw, chuanin aw ka hre chiah ta lo a tuk nge tuk leh nge chuanin kan rawn kal kha la phe tawk a kan siam sak a. Dania ka fanu chu ka lo haw dawn si a, in ka kalh bawk si a, midang an awm si lo a, ui kei he ka chhuah dawn hian Bible hi chhe te hi ka chhiar ve thin avang hianin chhuak lo a, chhiar lo a chhuah kha ka hre che ka inchhiar phawt a, chuanin hun kha lo tlai dawr ve tawh mai si a, chuan eng nge an ei zawng tur kha heng hnai velah khan ka zawng chiam a lo awm si lo. Khitah bazar ah khan ka han kal leh tikhan hun kha a tlai ta em em mai dar nih kha ring hman ka hlau si lapheto sia mai bakah khanin keimahni ngaih pawimawh ve a khawi lema chu hmeh siam thiam tak ang zia chuan ka rawn ngai pawimawh ve thil eng emaw han siam tak kha kan lo duh ve sia tichuanin eh kan han siam lapheto kan siam lai tak khan ruah kha a sur nasa em em mai ni. Ka chuan kan kan ei hma khan kan tawngtai a, khatia kan tawngtai lai khanin ruah kha sur buan buan a, dil pawh ngam awm loh khawp khan ruah kha sur nasa Lalpa dar hniah haw ka ngai a, dar hniah haw thei turin ih min pui ang che, chuanin ruah hi dar hnih rik hma hian han ti han ang che ti khan ka dil tawp a nih chu, tichuan chuan thil kha kan ei a, chuan kan ei zo chiah a, kei kha chu ka chho nghal a tikhan kan siam thil chawhmeh tlai chawhmeh neuh leh tur kha kan han siam sak a tichuan ih. Pathian remruat chuan chutia hei kan u nu hian a rawn kal a rawn siam pui zawk zawk ta tikhan dar hnih ring hma te khan kan siam zo hman a, dar hnih ring hma te chuan ruah chu lo han ta hmak a ni chu kan Pathian pui ram rawh se a lawm lutuk a ui Lalpa awm a awm a in ka la in an lo ka la in man lo tih awm a a nihna kha Testimony a chan ka duh ve em em kha a takin min lo chan tir ta a, in ka thleng chiah a rinawm te te ka fanu pawh a rawn thleng nghal a, buah pawh a lo han nghal a, ka lawm lutuk a ui Lalpa min hre reng hi ka lawm e, awm a hmanga engkim ti thei awm a hmanga Testimony min han neih tir hi ka lawm lutuk a ti a, Pathianin Kha tin kha ta chuan a ho viau mai thei ka lawm ve em a, Lalpa an thar rem i sawm chak rawh se. Sui chak tak tak kan lawm a rinawm a, marawh chu thuchah te kan la ngaithla dawn a, testimony hun kha chu tikhan i lo khar ang u. Tichuan testimony rawn sawi zawng zawng kha kan ropuina a hmanrua te ni lovin, A tirtu Lal Isua Krista chauh chu ropui ber rawh se. Mathai bunga chang riat ni zan lamah kan zir tawh a, Pathian remati nih chuan chang kuana tunah hian zaninah hian kan luh chilh dawn a ni. Mathaia bunga chang kua, chanchin tha Mathai ziak bungkua bunga chang kua, Mathaia bunga Changkuana remna siamtute chuan eng a thawl e, Pathian fa vawiin an la awm dawn si a. Remna siamtute chuan eng a thawl e, Pathian fa vawiin an la awm dawn si a. Pathianin thu thianghlim kan chhiar te kan za tan man min sawmsak rawh se. Ko naute hi hi enge Lal Isuan sawi tum le remna siama hi kan hrethiam anga hei naupang te unau te pawh an han inhnial bat bat a chang leh thil an inchuah a an insual a an invel tap a kan han chhel a puitling zawkin a khatia tih loh tur kan han ti a khang kha remna siam hna a ni tih chu kan hrethiam awm e tin chhungkua pawh inrem lo ten awmin an inrem theih nana palai hna thawh te an inrem theihna tur atana lehlam lehlama han biak a an harsatna chinfel pui dan ngaihtuah te chung chu remna siamtu kan tih te chu an ni a. Amaherawhchu helai Lal Isuan remna siamtute a tih hi chu ai chuan a awmzia chu sang daih a ni. Efesi bungruk chang sawm atanga 18 in en chuan chhinchhiah ula tunah chuan keu rih lo ula. Efesi bungruk chang sawm atanga chang 18 in en chuan thlarau indona chungchang tirhkoh pawl an a sawi a tah chuanin Kan buante hi tisa leh thisen an ni si lo va, a ti a. Lalna te leh thuneihna te leh he thim chunga roreltu te leh van hmuna thlarau sual awm ho te ni zawk e, a ti a. Chutah chuan chungte chu kan do zawh hneh theihna turin Pathian ral thuam famkim la rawh u, a tih zinga pawimawh em em pakhat chu ke a bun tura kha a ni a. Enge kan la hria maw ke a bun tur a tih kha? Remna chanchin tha inbuatsaihna a ti a ni tiro. Awle helaia Lal Isuana remna siamtute tih chu remna chanchin tha Lal Isua Krista zara Pathian thianghlim leh mihring suala tlu tawh kan inremna chanchin tha zawk hi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin Ringtu a nge rilru a rethei tu chuan eng a thawl e tia Pathian tui a chak a tui ha lamah zawngtu te chuan vanram an chan tur thu a sawi a, chumi hnuah chuan an nunna sual tam taka kha an lungngaih phah dawn a ni mahse leng chu chu an chai anga Pathianin a chhuah zalen zel anga hnehsak zel anga thlamuanin an la awm dawn tih te kan zir a. Tichuan chumi hnuah chuan thuhnuai rawlhna, thu awihna leh tlawmna nun an lut anga Pathian thu a te ber atanga lian ber thleng. thlenga zawmna nunah sawi zawia an awm tur thu, chungte chuan lei kum sang rorel Krista nena ro an rel tur thu te kan sawi tawh a. Tin, felna rilṭama tui hal te chu tute nge kan tih chuan Pathian duhzawng hriat chian leh zual duhtute hi an ni a. A chhan chu Pathian duhzawng anga nun chakna kha Thlarau Thianghlimin a pe tlat mai a ni. Thlarau Thianghlim chuan Pathian duhzawng anga nun chakna pekna chu felna rilṭamna lo ni a. Chu taka chutin, chu mai chu ni lovin, chu Pathian duh dan ang kan hriat hnua a taka nunpui theihna chu tuihalna kha a ni a. Chuvain rilṭamna chu duhzawng hriat a ni a, tuihalna chu a taka nunpui a ni a, a pahnihin an la tlai dawn a ti tlat mai a nih chu. Chuvangin Pathian duh zawng hi Thlarau Thianghlimin a thu hmangin a zirtir mai bakah a taka chan a nunpui thei turin a tanpui bawk dawn tihna a nih chu. A dawt leh ah chuan mi khawngaih thei tak te chuan eng a thawl e ti a, Pathianin min khawngaih avanga rinna avanga khawngaihna chhandam kan ni tih kan pawm vek awm e. Efesi bung hnih chang riat tiro rinna avanga khawngaihna chhandam in ni a ti a. Chu khawngaihna tel lo chuan tumah Pathian hmaah hian dan thil tih avang ringawtin Isua tel lo hian Pathianin tirawh ti suh min pek ringawt mahni mihring chakna leh tumruhna atanga zawm tumna atanga i tlin tum ho reng reng hi Pathian hmaah thiam an chang dawn lo tih hi Rom bung thum chang sawmhniah te dan thil tih avangin tumah Pathian hmaah thiam changin an awm lovang a ti a. Chuvangin khawngaihna kan mamawh vek mai a nih chu. Chuvangin kan tih theih loh chu Lal Isua Krista'n Kalvari Kraws-ah min tawrh sakin, aman min pek sakin khawngaihna chu a rawn chhawp chhuak a. Chu khawngaihna changtute kan ni ang chuan kan sual tam tak kan fel vang te, kan phu vang te ni miah lova a that em avanga kan sual kan sim a, a lam kan hawi a, a thu in sim ro a tia kan sim a, a lam kan hawi a mah rinna kan nghah chuan Min lo khawngaih a, min lo ngaidam vek ang hian keini pawhin kan chunga thil tisualtu kan mihringpui te hi ngaidam tur kan nih zem hi rawn zirtir leh ta a nih chu. Mi khawngaih thei tak te chuan eng a thawl e. Pathian khawngaihna changa chu khawngaihna chu khawngaih mamawh te chunga lantir ve tu te chu an va ni hlawh em? Enge tih? Khawngaih an la hlawh dawn sia. Engtikah rorelna chutiang mite chuan Pathian khawngaihna an la chang dawn a nih chu. Lei an awm laia mihring, an chunga thil tisualtute, an pawisawitu, ngaidamtute chu Lalpan a ngaidam ve dawn tihna a nih chu. A va ril em tiro. Mahse kan ngaihdam loh chuan kan min ngaidam dawn lo kan tih tawh kha tiro. A thu a inziak a ni. Mathai bungruk 14 15 te hrem hmun a tlakna hial a ni. Midang ngaihdam duh loh hi Pathian pawh min ngaidam bik dawn lo tih kha chiang takin Mathai bung 18 atang khan kan zir tawh bawk a nih kha. A dawt leh ah chuan thinlung a thianghlim te chuan eng a thawl e tih khan kan lut leh ta. Kha kan kaisang telh telh a nih chu tero. Umm. Thlarau nun kawngah khan kan kaisang telh telh a, kan puitling tial tial a. Tichuan mi khawngaih Lalpana min zirtir tawh hnuah chuan thinlung thianghlimna min hruai a. Chu chu pawn lama midang te va remna mai ni lovin thinlung taka mi zawng zawng nena inremna nunah min hruai a ni. Chu inremna leh thianghlimna chu Hebrai bung 12 chang 14 chuanin um rawh u a ti a nih chu. Mi zawng zawng nena inremna leh thianghlimna um rawh u, chu thianghlimna lo chuan tuman Pathian an hmu lo vang a ti a ni. Chuvangin Pathian in a duh bera chu kan mihring puite nena inrema kan awm hi duh a nih chu. Chutianga kan inrem chuan thinlung hi lo thianghlim a ni. A chhan chu thinlung tibawlhhlawhtu chu enge huatna te? Tual thahna te, tiraw, ui rena te, aw. I thenawm in nena in rem tur chuanin a neia kha a nupui kha i rem enge i ui re lo maw i it lo angai nih chu thinlungin a neia kha i awh lo angai nih chu khang zawng zawng kha hmangaihna dana mi awm chuanin thinlung thianghlim a lo pu a thenawm khawvenna ah khanin a thenawm te nen khan an inrem a nih chu. An rem duh lo pawn a rem tlat a nih chu. Chu tak maia chu helai thinlunga thianghlim te chu a reng a thawl e tih hi a lo ni ta a. Thinlung chapona te kha Lalpan a thiah sak a, chu thinlung chapo chu Lalpan a thiah sak a zarah chuanin an rilru, an thinlung put zia kha a lo tlawm telh telh, a lo thianghlim telh telh a nih chu. Duhamna khat thin kha Maw midangte tanpui duhna in Lalpan a thlak sak thinlung a thianghlim tawh a nih chu. Mahni hmasial thina khan midangte tana malsawmna nih dana kha a dap a dap tawh mai a nih chu. Thlarau rilru leh tisa a amah kaltlanga Pathian ina midangte nun a siam that lai a hmuh khanin chu chu a chawtui ber a ni tlat tawh a nih chu. Lal Isua a chhun telh telh tihna a nih chu. Lal Isua pawn Samari hmeichhia ina a mamawh tak. A sual chin felna tur nun hahchawl si lo, pasal zawng kual zawng kual ni mahse lei nei fuh thei bawk si lo, a kawp laiah pawh a pasal tak tak ni lo, a nawm nawm chen nana a kawl mai mai tin amah pawia mipa pawina a hman mai mai kha an ni a. Mahse lei Lalpan a sual zia leh a tenawm zia a phawrh chak a, chuta tang chuanin Lal Isua a mamawh zia kha Lal Isuan a hrilh a nih kha tiraw? Hmeichhia a betu chei hria lang chuan a hnenah tui dil zawk tu. Tin a ni chuan, Maw, tui a pe ching a, chakum khua ah i tui hal tawh lohna tur chu a ti a ni. E, chungte chu ka duh alawm a ti a, mahse a man lo. Tui sik bak kha ngaihtuah lo kha nu khan. Mau chu Lalpa chuan a tui thlarau tui halna kha a pe a, chu thlarau tui halna chu a sual zia kha hriat tir te te a nih chu. I pasal va ko rawh ti. Pasal mumal a nei lo tih Lalpan a hre vek. Mahse chu nu zawk chuanin a sual zia kha inhriat a ngai tlat. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isuan tui a tiam a kha, tui sik, tui chhun chhuah, Jakob-a tui chhun chhuah a, chhun pachanga chawi tura kal thinna tui sik ni lovin chatuan nunna a ni zawk tih kha a man lo. A man theih nan Lalpan a sual zia hriat tir a ni. Zaninah hian unaute u, kan tui a hal theihna tur atan chuan maw kan dinhmun chhiat zia hi kan inman a ngai phawt. Hremhmun tla mai tur kan nih si, eng ang pawn nuam tawl ila a tawp chu maw hremhmun sarep nih kha ni mai. Chuvangin chutiang inhriat chianna atang chuan nun tui hi lo hal lo thei lo a ni. Kha nu pawh kha a nihna Lal Isuan a hriat hneh zia kha hrilh a, i pasal va hruai rawh ti a ni. Aw chak lohna zawn kha hre khawp mai. Pasal ka nei lo a ti a. I ti dik. Pasal pangai nei tawh tuna tuna mi pawh hi maw i pasal a ni lo. E he ti a tah chuan Lali sawn engmah sawi ngai tawh lo. Sukar khuaah khan a tlan lut a. Mehria ni thei maw? Lo kal teh u, lo en teh u. Ka thil tih zawng zawng min hrilh vek hepa hian. Mehria nih loin hetiang khawpin tuman min hre lo. Ka hmuh vawi khatna a ni he Juda pa hi. Messi a niang, rawn en teh u tia. Tah chuan maw Sukar khua mite chu an rawn lut a, Lal Isua ke bulah chuan an rawn thu ve ta a, chu nu in a kawm a, a nun sual, a nun tui hal a Lal Isua in a tih reh sak ang chiah chuan Sukar khua mite pawh chuan Lal Isua thusawi in ngaithla a, nun thar chatuan a nunna a nei ta a nih chu. Eng nge an sawi kan hria em? Tunah chuan i sawi vang ni lovin keimahni ngeiin a thusawi kan ngaithla a, maw kan ring tan tih Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Chuvain helaiah hian thinlunga thianghlim te chuan enga thawl i Pathian an la hmu dawn si a, a tih hi a va ropui em. Pathian duh zawng tih duhna khat thinlung, thinlung inngaitlawm, Lalpa ṭih thinlunga hi thinlung thianghlim chu a ni. Chu thinlungah chuan sual hi rawn lut zawk pawh ni sela a awm rei thei lo reng reng. A chhuak ngei ngei. Chapo nei rawn lut mah sela a tenawm zia kha hmu a, amahna ten a nih chu a do nghal bur bur mai a ni. Zirtirna dik lo a rawn luh ve leh a do nghal a hnawt chhuak zel a nih chu. Chuvangin chu thinlung thianghlim a chu maw unau tih thil pakhat sawi duh chu vawn thianghlim reng a ngai dawn. Chu thinlung thianghlimna lo chuan Pathian hi kan hmu dawn lo a ni aw. Thinlung a thianghlim te chuan eng a thawl e Pathian an la hmu dawn si a ti. A thianghlim dan awlsam ber Isua luah khah tir rawh. Isua Isua luah khah tir dan tha ber a thu in khat rawh se. I thinlung hi Pathian thu a khah chuan maw sual in hmun a chang lo ang. Sam 119 chang za chang 11 na chuan I chunga thil ka tihsual loh nana tih sam ziaktu chuan i thu te hi ka thinlungah ka khawl khawm a, a ti. Chuan Pathian thu chhiar a tha, by heart a tha lehzual. By heart a tha, mahse by heart sa ngaihtuah nawn fo hi tha lehzual. Psalm pakhatnaah chuan inti a ti, Mi fel chu eng ang maw nih chang hnihnaah chuanin A lawmna chu Lalpa dan a ni zawk a, a thu dik ta tihna a nih chu. A dan thu chu a chhun a zanin a ngaihtuah thin a ti. Joshua hnena Mo Pathianin a chah ber chu, Mosia kal tlanga dan ka pek kha ding lamah amaw vei lamah pensan hauh suh a ti. I ka chhuahsan suh se a ti nih chu. Zosu, sawi zel rawh, i ka atang khan ka thu kha chhuak reng se lawmzia chu enge? Ka atanga chhuak reng tur chuan thinlung a khah liam a ngai nih chu. Lalpa, kan hnaih theihna tur atan chuan a thu hi kan thinlung a khah phawt a ngai. A chhan chu Mathai bung 12 chang 36 ah thum li ah khanin Lal Isua chuan. Thinlunga khat liam chu kain a puang chhuak thin a ti. Chuvain thinlung vawn thianghlim dan tha ber chu ka unau Pathian thu taka tih khah hi a ni. Tin tih khah tihah khanin vawiin za nge tih ngai? Nitin tih a ngai. Nitin a tharin ṭan lak a ngai. Maw? Bible chang te hi vawn belh zel rawh. Nitin a tam khawp mai chang hi tiro dam chhunga vawn tur hi a awm a ni. Jack Van Impe hi tunah chuan Lalpa hnenah chawl ta rei vak lo kal ta khan Covid lai vel khan in ka hria thih kha. Kum 90 pakua mi niin a thi nih chu. Kum 60 nge kum 70 aw rawng a bawl hman kha. Pathian mi hrat khawkheng a ni a. KJV, King James Version, hian thuthlung thar hi chu bai hat vek. A bung leh chang nen a sawi thei bawk. Bai hat satliah ni lovin. Chuan thuthlung hlui kha a vawng chhuak tep a, i tam tak kha chu, a tam zawk kha chu ka vawng tawh a tia. Mahse a tar dawn thleng khan a la bai hat a nih chu. Bible, Holy Bible hi a vawng chhuak vek a nih chu. Lawmawm khawp mai tiraw. Billy Graham-a pawn Jack Van Impe ina Pathian thu a vawn theihna hi ka awt a ni ti. Chutiang khawpa a ngaihsan ve chu a ni a. Awle, zaninah hian ka sawi duh chu Pathian thu hian i khat ang u. Chu thu ina min luah khah chuan maw, Thlarau Thianghlim in sual ina min beih pawh khan maw, a beih letna tur chang kha min pe zat zat dawn a nih chu. Hallelujah! Ral thuam silai mu i ngah loh chuan engtinge i hmelma i ral beihpui a khi kah tak ang? Tiraw? Khandaih nge ni sawi tiraw? Mahse chu khandaih vilik tur chuan maw, khandaih lian nge duh tereuh te? Titiat nge duh titiat? A sei deuh, a lian deuh chu tangkai zawk ang tiraw? Chuvan Pathian thu a i thinlung i luah khah tir chuan nitin i bai hat a, Thlarau Thianghlim in a tih nun sak zel a che kha, i khawl khawm zel a, hei pawh kan vawng teng, hei pawh kan vawng teng tia chuanin thlir let leh a, ka vawng em aw, ka vawng tak tak em tiin ngaihtuah leh a, chumi ah chuan a thu ah khan han cheng leh ta la, a van tha dawn em tiraw? Umm Lalpa chu fakin awm rawh se. Chutiang emaw Pathian thu i ngaihtuah reng chuan sual hi ngaihtuah hman dawn lo a nih chu. Sual ngaihtuah tum loh tuma zu hmun hlim laka kan ngaihtuah loh hram hram teh ang tih lampang a ni lo va. A thu i tuipui chuan zu hmun hlimna khan i rilru kha luah hman dawn hri lo hrim hrim. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unaute tuna ka sawi mek hi maw tluk lohna thuruk a ni bawk. Tluk lo i duh em? Mar pat a thih thleng a kal i duh em? Tuna, tuna ka sawi kha zawm ang che ka unau. A chhan chu ka thu ni lo, Lalpa thu a ni. Chumi ti tur chuan taima rawh a ti. Tin, tuna kan sawi tak, a thu ngaihtuah te, khawl khawm te, sawi fo te, zawm tum tlat te, nunpui tum tlat a te, umm, khang khawl khawm a te, khang zawng zawng a kha ti tur chuan eng nge ngai? Taihmak a ngai a ni tiraw? Petera thawmhnih bung khat Chang 20 ti ro le. Bung te Petera thawn aw kan buai deuh tlatin ka hria tawh. Bible hi kan keu kher te ang helai hi ka vawng tho na chungin Petera thawn hnih bung khat chang 10 ani zawk e. Petera thawn hnih aw, thawn khat ni lovin. Petera thawn hnih bung khat chang 10 le, sawi leng le. Petera thawn hnih bung khat chang 10 Chuvangin unaute u, a kohna leh a thlanna che u chu tinghet turin taihmak chhuah leh zual rawh u. Chung chu in tih zawngin Engtikah mah in tlu lovang. Hallelujah. A van tha em. Bible hianin tluk lohna thuruk min hrilh a nih chu. Chuan ka unau, a kohna leh a chhan chu nichina kan ngaihthlak tak ang khan Zohra bung 15 chang 16 ah khan nangni min thlang lo a, Keiman, keimah, keiman ka thlang zawk cheu ti tawrh la Lisuan. Chuan a zirtir te pawh a thlang a, a ring tur te pawh i Lalpan a thlang. Chuan a thlan te zingah kan tel a, chuvangin unau te u a kohna leh min ko a ni tawrh hnung zui turin chu chu thu inziak hi a ni ta a. Chuan min thlang bawk ta a, chhan chu thinlung zawng zawngin kan chhang let a kohna kha. Chu chu tih ngheh ngai a nih chu. A, ka piang thar tawh tho a, Lalpa mi thlan ka nia, Pathian fa dik tak ka ni tawh a, ka hming nunna bua zia ka ni tawh a, ka sual ngaihdam a ni tawh a, chuvangin a, ṭan vak a ngai tawh hle nem, pian thar tawh ber te chuan tih kha Setana bumna a ni. Kha a mi kohna leh a mi thlanna taka kha kan lawm rual rualin tih nge ngai. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tih nge a ngai. Entirnan miin an hmangaih che tih hriat avang khan a engtiang pawn awm ila min hmangaih dawn tho lawm ti ngawt teh a ni lo deuh tiraw? A hmangaih che tih hriat chuanin hmangaih awm awm tur khan ṭan i la lehzual ang. Chutiang chiah chuan Pathianin min hmangaih a, a khawngaihna in min tlan chhuak a kan rin avangin chu a mi khawngaihna leh a mi hmangaihna chu hmangaihna kan chhan let a ngai. Chu chu ni tih ngheh dana chu amah kha kan hmangaih let ve ngai. Hmangaihna kha hmangaihna kan chhan let ve ngai. Ti ngheh turin taihmak chhuah leh zual rawh u. Chung chu engmaw in tih zawngin a ti ta lo. Taihmak chhuah ngai nih chu. Chuvangin Pathianin a min kohna kha ti nghet turin Lalpan min khawngaih ta sa sa, a thutak min pawh tir ta sa sa, Thlarau Thianghlim min chan tir ta sa sa. Chu chu hre chiang leh zual tur leh a taka nunpui turin khawi maw Bible kan chhiar teng tihna a nih chu. Khawi maw tawngtai chan kan la sauh sauh teng tihna a nih chu. Khawi maw ringtute inpawlkhawmna ah hian tute maw tih dan angin in inkhawm te bansan loin a tih ang khan ringtute zingah hian ka va inkhawm ve teng tih kha a ngai ta a nih chu. Chuvangin a YouTube a ka ngaithla thei tho lawm ni ringawt lo a nih chu. A hmun nge a kan kal teng mahni in seng so a kal hi chuan maw a man kan pe tel tlat. Hallelujah. Chuvangin thu mai mai a ngaithla ai kha chuan a hmun a kal kha chuan hlawk zawk tlat. Chu chu ka sawi lova a kal a ten an sawi thin. Lalpa chauh ropui rawh se. Pathian thu a ni tlat alawm tiraw. Mahni in seng so loin Lalpa hnenah inthawina ka hlan angem mi a tih kha Lal Davida pawhin tiraw. Chuvangin, chung chu in tih zawngin engtikah mah in tlu lovang a ti, Lalpa chu fak erawm rawh se. Chuvangin a kohna leh thlanna che tinghet tura taihmak i chhuah phawt chuan, taima leh zual tura tan i lak reng chuan, i inthlah dah duh miah loh chuan engtikah mah i tlu lovang tih hi Pathian thu tiam a ni. I tih tur i tih phawt chuan sual hian a bei dawn che, a thlem dawn che. Tunah pawh a thlem reng che aniang. Mahse langin maw Bible in a tiam che chu maw? Taima taka Lalpan ti rawh a tih i tih phawt chuan i tlu lo ang a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvain tluk lohna thuruk nen lam kan hre ta nih chu. Tichuan thinlunga thianghlim te chuan eng a thawl e Pathian an la hmu dawn si a, remna siamtu te chuan eng a thawl e Pathian fa vawiin an la awm dawn si a tih ah khan lut ta ila. Chuvangin miin a thinlung thianghlim taka put tawh chuan enge a thianghlimna chhan kha Isuan a luah khat tawh kan ti tiraw? Pathian thuin a luah khat tawh a ni tiraw? Pathian thuin a luah khah chuan Lal Isua thupekin a luah khat tihna a ni em? Eng a nih leh Lal Isua thupek a buaipui ber leh Kohhran hote vana lawn chhoh san hmaa Pathian Lal Isua ina a chah ber kha enge kha? Tikhan in piang thar tawh bawk a, awm hle hle ula ka chhan dam lawmna ah khanin lo lungawi veng veng ula lo tam kuk ro a ti lo ti lo. Engti a tih? Kal ula hnam tiin a mite zirtirah te siam ula. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng cheu zawm turin zirtir ro ti Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw kal ula a ni tlat a nih chu. A nih takah chuan Zohana kan en chuanin ka hnenah lo kal ro misual teu a ti tawh. Tuihal apiang teu lo kal ro a ti. Mahse maw tuihal te hnenah a rawn kal a, a hrai puan hnuah khan kal ula chanchin tha hril ro a ni zel a nih chu. A bula tawm reng kha Lal Isuan a phal tlat lo a nih chu. Amen. Lalpa chu fakel awm rawh se. Chuan helaiah pawh hian ni a Lalpan a khawngaihna in min min extend sak a, kar hnihin Lalpa chu a ropui sela a thu thu a ni a, a mite tawngtaina a ngaithla thin tih pawh chiang a ni tawh. Tah chuan Hallelujah Amen ka sawi duh chu vawiinah khan a mak khawp mai a, Chintai ka neksar zo a rawn lut kha ka inring hman lo a nih chu ina hei kan lut fel deuh chiah a nih chu keini pawh kha chuan mi rawn zui nghal a, mi rawn lut zui mi rawn um zui nghal a, chuan khatia a rawn lut chiah ka a hmel ka hmu hei thlarau thian mi rawn tur tawp a nih chu chhan chu kalkawngah khan kar hnih a pawt sei tih kha Lalpan min hrilh daih tawh a nih chu ka naute ka lo hrilh a, chuan a rawn kal kha engmah sawi hman lo mahse a sawi thum nen lam khan min hrilh a. Umm, hrilh nghal rawh a tawng hmai tih kha lang tlat mai a nih chu. Tah chuanin Lalpan a pawt sei tih kha min sawi tir ta a ni. Lalpa chauh fakin awm rawh se. Chuanin Lalpa hian engkim a chhui chhuak a ni, Pathian thuril te pawh a ti a. Tawrh thlarau chuan mihring rilru lek phei chu a van hre dawn em. Ka unaute u zaninah hian Lalpan min hria sin. Kei pawh min hria nang pawh hria che. Chuain a lamah hian thinlung thianghlim tak i pu zel ang u. Umm, tu lakah mah hian maw huatna, chapona tih teh duhamna te kha hmun kian reng reng suh u. A nih loh chuan thlarau thianghlim kha in ti mit palh ang e. A hlauhawm lutuk thlarau thianghlim in ti mit tawh chuan maw in khaw ro vek ang. Chu chu hlau hle ang cheu, a ai hlauhawm ringtu tan chuan awm lo a ni. Tichuan Thlarau Thianghlimin a thuin a kan thinlung a luah khah chuan a thinlung thianghlim lo thei lo va, chu thinlungah chuan Thlarau Thianghlim, tin chu nunah chuan Thlarau Thianghlimin lalna chang tawh a nih chu. Thlarau Thianghlim a zalen tawh a ni. Pathian thuin a maw kan thinlung a luah khah chuanin Thlarau Thianghlim a zalen em em mai a nih chu. Khawiah nge min hruai inrin remna siamna hna min thawh tir tawh dawn a nih chu. Chuvain changkuana hi chu maw rah chhuak nun a ni tawh. Chang thumna atanga chang riatna thleng kha chu ringtu puitling rah chhuak tura buatsaihna a ni. Chang kuana erawh chu ngun takin ngaithla rawh. Remna siamtu a siam ve thung tawh dawn che. A chhan chu Pathianin maw tih pian thar che vanram ticket pek che i tum ringawt lo va, midangte Krista hnena hruai thei khawp a cher puitlin che tum. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan helaiah hian keini a rawngbawltu tlawm tak te hi kan awm reng dawn lo. Mahse langin Pathianin helai rawn kal a, thutak thlarau chaw ruai rawn kiltute hi puar taka hrai ringawt che u tum lo va, Kal ula hnam tina mi zirtirah te siam ro tih hi zaninah hian a tir cheu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Lalpa min tirhna ka kal ang ti thei zawng ban phar lawk teh ang. Hallelujah. A van lawmawm em. Aw. Chuvangin Amen. Lalpan malsawm cheu rawh se. Chu Krista rilru chu min a pu lo thei lo tiraw. Maw. Misual ka nih zia leh ka chan tur hremhmun rapthlak zia ka hriat chian hnua chu min hnua Lalpa ngaihdamna kan han chang leh hi chu nun hi a van thawveng tak tiraw. Khatiang ang chiah khanin la hre ve lo hremhmun pan mek kha Thlarau Thianghlim kan nei tak tak a nih chuan a vei lo theih loh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mi a pian thar tak tak chuan kei chu Bible ka chhiar ka chhiar ka ti tlat. Thlarau bo hi a vei lo thei lo ka ti. A vei lo a nih chuan maw a thar lo a ni mai. Emaw Lalpa a hlat tawh hle tihna a ni mai. Lo nau te usan inah hian maw Lalpan a vei avangin a nuna Lalpa in a lalna channa chuan a vei lo thei lo. Vei a tum a ni lo. Amah awm Thlarau Thianghlim khan a vei tir. Hallelujah! Thlarau bo chhan dam turin lawm ni van atangin a rawn chhuk. Hallelujah! A ropuina rawn hlih, Calvary Cross a rawn pan, Sarua mualpho kan tan a thih. Hallelujah! Rawn chhuk chhan dang a nei hlei nem. Zawlnei te tirh chhan dang a nei hlei nem. Tirhko te tirh chhan dang a nei hlei nem. Pathianin a buaipui ber chu a anpui a siam mihring sual a tlu chhe tawh hremhmun a tla tur te tlang chhuah hi a ni. Kohhran ding chhan ber pawh chu chu a ni e. Chuvain Jerusalem a Juda ko Juda ho a a tira kohhran ho kha chu Juda vek an ni kha tiro. Za 20 te kha Juda vek an ni. Petera thusawi a piang thar ta patling hlir sang thum te kha Juda patling vek an ni. Cornelia Zentel piang thar hmasa ber kha chu tirhkoh te thil tih bung sawmah chauh an lang. Chuvain a tirah kha chuan Juda patling hlir khan ni ta a, Zentel veina reng reng an nei hleinem. Mahsela in Lalpa thil tum chu maw? Tirhkoh te thil tih bung khat chang riah tah khan Lal Isuan a sawi. Tirhmah Thlarau Thianghlim chu in chu a lo thlen hunah chuan thil tih theihna in neng a ti. Hallelujah! Hallelujah! Remna siamtu ni tur chuan Pathian thil tih theihna thuam a kan awm a ngai. Maw? Hit chuai chuai ka duh lampang a ni lo. Thlarau Thianghlim thil tih theihna tel lo chuan maw chanchin tha hril hi a sawt lo. Thlarau Thianghlim thil tih theihna tel lo chuan tumah kan hneh thei lo. Thlarau Thianghlim in min luah khai rawh chuan kan tawngkam khat hi Lalpan mal a sawm thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Hallelujah. Chuvangin nangmah ni lovin Thlarau Thianghlim zawkin a kal tlang theih hi duh em? Tiro, he chanchin tha hrilhna kawngah hian maw hlau leh khur chuin Pathian hi kan tan a ngai sin. Ka testimony ka share tawh kha tiro, vai ramah vai pa hnenah ka hmel hriat ngai pawh ni lo, Hindu pa ni tih hriat reng, a Hindu pathian pathum vel kha a hung a, aw lang chiang reng a nih chu. Chung hun lai phei chuan Hindu firfiak khan chen a em em ka ka tih tawh kha. A auto ah chuan inkhawm turin ka chuang a, mahse Lalpa thu rawn thleng a chanchin tha hrilh rawh min ti ta a nih chu. A chhan chu, Aw, ka hria maw hre lo maw? Hrilh tur khawp kha chu ka hre ve a ni. Vai tawng ka thiam bawk. Maw? Chhuan lam awm lo reng reng. A Lalpa vai tawng ka thiam leh min ka ti ve thei lo a nih chu. Ka thiam tlat. Vai rama sei lian ka ni. Vai tawng hlir kan hmang kan naupan lai phei chuan Mizo tawng an thiam lo. Kum sawm ka nih hian Mizo tawng ka zir tan chaw lawm. Maw? Chu chu a ni. Chuan Mizo ka Mizo puite zinga au tura min duh vangin Lalpan min chher a ni mai. Aw ka thiam bik lo a aw hi sawi rawh min ti ula tun thleng ka sawi thei lo ka buai chuang lo ka bahlah chuang lo Mizo tawngah hian aw kan zir miau hlei nem chu chu a ni. Mahse Serena in ka sawi duh chu maw chu pa hnenah chuan thlarau thianghlim keimah awm a ni tih chian em em la chu a vei a hmangaih kha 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 auto driver kha Lal Isuan a hmangaih tlat chanchin tha hrilh la hre lova A boral tur kha Lalpan a phal hle nen. Kei misual hian ka lo vei pha lo re re. Hmangaihna pawh ka nei lo a thlarau kha maw? Kan sual zia chu piangthar kha inti ve nia. Mahse Lalpan a vei si a, kei mi dawi zep mahni hamthatna leh ka inkhawm let let a duh tawk mai a kha min kai harh a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. A chanchin tha hrilh tul zia, thlarau pawh a hmangaih zia kha a rilru tawmpui vek lo mah ila, A ve a kha vei tho. Hallelujah. Ke harh kha nghak lo. A chhan chu kha vai pa kha maw ka hmu leh tawh kher lo ang. Delhi khawpuia auto rickshaw driver an tam lutuk. Kha kha chance a ni mai. Hrilh rawh min ti. Ka hrilh ngam lo. Hrilh ta ila maw Hindu fir fiak ni ta sela chhuk rawh min ti ta sela auto atang khan enge ka ti ang. Tunah khawi nge ka man ang. Khua lum bawk si. He ka buaina tur ringawt kha ka ngaihtuah a nih chu. Lalpan mi rawn be leh ta. Mihringte hma mi zahpui chu ka pa vara mi hma ka zahpui ve a ti. E tah chuan maw Lalpa ṭihna hian mi rawn man ta a nih chu. Rorelna ni hi ka rilru hian a mit thla nghal a nih chu. Tuna kha pa kha chanchin ṭha Pathianin hrilh rawh min ti anga ka hrilh loh chuan rorelna ni ah hian engah nge hrilh loh min la ti anga sawi tur ka nei dawn lo tih ka hria. Enge ti Ezekiel-ah chuanin bung lina te bung 33 na te kan chhiar chuanin Mi a boral dawn a, chutah chuan vaukhana i pe lo a nih chuan, ka tir che a, i hrilh lo a nih chuanin a sualah chuan a boral anga a thisen maw erawh chu nangmah ni phur ang a ti. Nimahsela chu mi suak sual hnenah chuan sim rawh, i thil tih sual avangin i boral dawn tih a i hrilh a, a sim duh lo a nih chuan a thisen maw chu amah a phur ang a ti. Chuvangin kha vaipa kha chanchin tha ka hrilh ngai tlat. A ring a maw ring lo maw kha kha ka buaina tur a ni lo. Lal thu ka awih mai tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hlau leh khur chu in inthan chhan lam thawk chhuak ru tih te i ro. Ka hlau alawm ka khur alawm tah khan maw Hindu firfiak ni ta se maw ha Kristian te kut thlak khungah chuan an ching mai mai nih chu. Chuvangin chung chu a ni ta a. Tah chuanin Mahse Lal thu a rawn thlen chuan maw hlauhna i a bo a, Pathian ṭihna chiah kha awm tawh a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mihring hlauhna hi bo chiang lutuk Lalpa'n min an bia hi chu maw ka hrilh lo ngam tawh lo re re ka sawi zat zat mai ni. Mahse Lalpa in ka hlauhna kha min han sah keh sak chu a hnuah chuan maw sawi hi nuam ka ti tawh lutuk. Remchang hi zawnin ka zawng a nih chu. Lalpan sawi rawh min tih hi chuan sawi hmiah hmiah track te kha a hnuah chuan ka inring lawk thin a nih chu. Auto ka hmang leh ngei dawn sia, Lalpan sawi rawh min tih takin pek tur kan zawng teh ang a ti ha. A nuam tawh em tiro. Hallelujah! Ronau chu chu kan dam chhan a ni tih kan hria em? Mi hian ril changin an tui hal tih in hria em? He champhaiah ngei pawh hian sual bung bung maw khawvel lama tlan eng enge smuggling tih this that maw dawt sawi ah ei ru te pawn niang zu zuar pawn niang ka hre lo damdawi zuar number four tawlh ru pawn niang eng pawh ni rawh se tam tak tui hal an awm tih ka sawi duh ruihhlo ngai rui bawk bawk thle bawk bawk zingah pawh hian an awm an ni vek ka ti lo. Mahse tui hal an awm. Chungte hnena Lalpan chanchin tha hrilh turin a duh che. Hallelujah. Hallelujah. Tu mah hi maw hnawl tur a ni lo. Voi khat chu maw thlarau thianghlim a hruai a awm pawimawh zia pawimawh zia kan sawi lawk teh ang. Mahni ah khan sahimna zawng zawngin ka sawi a tawh lo. Tunah chuan chanchin tha hrilhna atana thlarau hruai a awm pawimawh zia ka sawi dawn. Voi khat chu Aizawl College vengah khuan ka pi te bulah ka khawsa a. Eh, ka pa te in chu ni lova, mahse ka khawsak na a ni a. Lah chuanin Aizawl Treasury in hriang ta lo. Ta tang khan kein ka chhuk a, Venghlui Mai School pen thlakna kawngah khan ka peng thla a, YMA Hall maw Venghlui YMA Hall ah khan kha mi a ka chhuk thla kha. Tia ka chhuk thla kha kawng sirah hian chair deuh mai, pa chair deuh i zu a in thin tih hi a hmelah hian a hriat ngawih ngawih a nih chu. Thu that mai chair bawk si a tiang kha nia zu in hmel ang kha ni mai a chuan hete ka kal tlang tur hi thlarau thianghlim in va tawngtai sak rawh min ti nih chu va be rawh va tawngtai sak rawh kha min ti a mahse lalpa aw ni lo takin ka ti nih chu. An fiah a nih chu. Kal lui ngat ngat a step ah khan maw. Kawngpui hi ka thleng pha lo, thleng hman lo reng reng. Lalpa aw chuan na lutuk hi rawn thleng a, han kir la, han tawngtai rawh min ti a nih chu. Chiang ta lutuk chho vang vang a, U Lalpa ka lo tawngtai sak thei che ngem? Ka han ti dek dek chu a lo lawm lutuk a, lo lut rawh, lo lut rawh tia a bul lawk kha an in kha lo nia. Tah chuan min han hruai lut a, an sitting room ah chuan a thu a, min tawngtai sak rawh ti a nih chu. A lo tui hal lutuk kha lo nih chu mawle. A ka hmel hriat pawh ni lo, ani pawh min hre ngai lo. Mahse Lalpan a hria. Lalpan a duh, Lalpan a hmangaih. Lalpan a kal pel thei lo. He Zothansanga hi chuan kal pel a chak. Mahse Lal Isuan a kal pel duh lo. Hallelujah. A thisen a tlan ka nih tawh vain a ta ka ni. A kal pel duh lo kha kal pel a thiang lo. Hallelujah. Let leh vang vang mai ni. Lo inhawng em em, lo duh em em hi lo ni nih chu. Ka unau, tiang chu Lalpan min tawn tir fo nih chu. Vawi khat chu rawngbawlna ah hian thusawi tur hianin ka kalna tur ka hriat loh avang khan min sawmtu te kha min rawn lam thei ngem ka tia, kan inlamna tur kha kan inhrilh a. College veng taxi stand ah hria chuan in i aw inhriang a, inhria lo anih pawn pawi em em lo a. Kawngpui ah an hi ania PUC Pachhunga University College atanga Republic veng pan chhohna maw a lai vel kha ania college veng si kha. Chuan shed hi a awm a, tah chuan taxi nghak eng nge an in nghak khawm thin a kawn ri a an chhoh tlang tlangpui avang khan tin taxi driver te tan pawh a ni ang chu. Chuan ka zuk chhuk kha khatah khan ka lo nghak ang che anga khalai kha i hria tawh ka tia aw tia ka rawn lam dawn che ania chuan a tia. Chuan ka nghak ta a ni chu ka thleng hma deuh hlek a a rawn kal a kan insul pelh takin ka tia thleng hma a nih chu. Chuan khalia ka ka thut lai khanin driver pakhat taxi driver niin ka hria a, kha kha thianpa kha bulah khan a thu a, pakhata kha chu a rawi lutuk a, thut pawh kha thu hlei thei lo a ni. Thutna ah khan taxi stand ah chuanin thutna ah khan a mu tawp mai a, a thianpa chu bulah hian a thu a, hei a zahpui ih a nih chu maw khatia mu tawp kha thaw rawh khatia hawng khatia. I a vin hrep a, a hnuah kha chuan a vin avang khanin thin khan tuar ta vak bik lo aniang chu haw san ta. Chuan a mak khawp mai tah khan Lalpan mi rawn be leh ta anih chu, tawngtai sak rawh min ti anih chu. Tah chuan in thianpa ka ti inthlahrung deuh chuan ka lo tawngtai sak thei che ngem ka han ti dek dek a. Rui lutuk ah mu tawp tawh kha inthlahrung em em hian a rawn inti har anih chu maw. Awle rawn ti hei, a duh bawk, a inthlahrung bawk a nih chu. Mahse Lalpan a va hmangaih si em. Isuan a hmangaih zia kha Lalpan min hrilh tir mawlh mawlh mai nih chu. Ka unau, kha kha maw insawi theih nan a ni lo, Pathian hmangaihna ka sawi tum na a ni. Kei chu hetah rawngbâwl turin khami bak kha ka ngaihtuah lo. Mahse maw Lal Isua chuan ka bula sualina a hliam, a phuar mek a kha. Tawngtai sak lo a kalsan kha phal tlat lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan Pathian thinlung a ni ka sawi duh chu. Hallelujah. I vei lo a nih pawn a vei a ni. I hmangaih pha lo a nih pawn Lal Isua chuan a hmangaih. Chuvangin maw Lal Isua hruai awm tak tak chuanin a hmangaih te hi kal pel thei dawn lo. Remna siamtu te chuan eng a thawl e. Pathian fa vawiin an la awm dawn si a ti. Mibote Krista hnena hruai a, Pathian nena an inrem theihna tur atana palai hna thawktute chu an va ni hlawh em tihna a nih chu. Chungte chu alawm Pathian fa dik takte chu. A chhan chu Pathian fa, fa tir Lal Isua khan enge rawn kal chhan? Mibote Pathian hnena hruai turin a ni. Khawvel sual a tlu chhe tawh, a pa nena inrem tura remna palai hna thawk tura rawn kal a ni. Chuvain a hmingah pawh Isaiah chuan remna lal tiin a vuah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu remna chu Kraws-a a nunna, a thisen misualte tana a far tawp thleng a hlanin a thawk zo tawh. Ka unau remna i siam hi nangmahna i siam a ngai lo. Isuan a rem tawhna chanchin hi hril mai rawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tunah pawh hian an sual chirh dup atang Lalpan min ngaidang thei tawh lo ang. Ka sual em mai kei chu ti ho hnenah hian Lalpan a ngaihdam theih zia hril hi a van nuam em. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. A ngaihdam thei zia, a ngaihdam duh zia, Simain an lam let phawt a nih chuan Lalpan a ngaihdam duh zia hrilh hi a van nuam em. Chumi hrilh tur chuan lawm Lalpan min duh mai. Thuril tak tak sawi ngai hlei nem. Billy Graham-a chanchin hi mi pakhat hian a sawi hi ka hria a, Sap rama live-a a thusawi ngaithlatu a ni a. Chunia min hrilh chu keini na kan hriat ai tam leh ai ril hi a sawi bik lo. Mahse maw chanchin tha hi mawl tein a sawi a, a nung em em a ni a ti nih chu. Tinungtu chu Thlarau Thianghlim a ni. Ko nau, a hma chang thum chang li chang nga chang ruk chang sarih chang riat a a sawi zawng zawng kha maw changkua remna siamtu te kan nih theihna tur atana min puahchahna vek a ni. Thlarau Thianghlim kan khah loh chuan maw ka ringawt thian sawi mai la tuman a nei dawn lo. An nuna ka nunpui a ngai. Thlarau Thianghlim in a min fan chhuah ka ngai. Min siam thar ka ngai. Ka rilru a siam thar a ngai. Ka thinlung a siam thar a ngai. Ka duh zawng, ka awn zawng, ka ngaihthlak duh zawng, ka en duh zawng a ti danglam phawt a ngai. Ka duh dan a ṭhia ngai a, a duh dan a min tih kha ngai. Chumi chinah chuan maw Lal Isua hian kan nun hi luah khat tawh a nih chu. Nuam ka tih ber ka hrilh ang che aw. Pathian in min han tir a, rawn kan han bawl a, mi na chatuana nunna nei lai ka hmuh hi nuam ka ti ber. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei hriak thi rawngbawlna hi Lalpan min pe a, Tripura rawn kan bawl chumin ka thlen in nula an fanu upa zawk kha Lal Isua lal leh chhandamtu a pawm duh leh duh loh kha counselling kan inbe phawt a duh thu a sawi a. Tah chuan hriak thihna Lalpan min han hman tir a, Thlarau Thianghlimin an khawih a, a luah chiang a ni maw, a chhungah khan a lut chiang a ni tih hi a chiang em em a, hmel hi maw hmuh theih hian a rawn eng nghal a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. A va han nuam, kha kei chu kha kha nuam ka ti ber. Mi na chatuan a nunna an nei lai te. Vawikhat leh chu Kraws thu hi chhunah hian Lalpan min sawi tir a, a boruak lam a ni lo. Chutin maw hei Chintai te pawh hi boruak boruak ti su ka tihna chhan chu i boruak lam a ni lo a nih chu. A chhan chu a boruak kha chu lum lutuk maw harh chhuahna boruak awm lo a ni. Rangva in chung a nia i Assam type biakin a nia tah khan chhun fellowship kha kan nei a. Tah chuanin i i speaker up eng nge senior zawk nen rawn kan bawl ho a kei kha deputy ang khan ka kal a kan kan insawi chhuak a nih chu chhunah khan hun i hmang ta che kha tia chuan thu kan sawi tur kha lalpa eng nge ka sawi dawn ka tia cross thu kha rawn thleng ta a nih chu boruak ang zawng ngaihtuah chuan a lum lutuk aw mahse cross thu ka sawi kha maw nula pahnih heta ka hma zawna thu leh ka vei lama thu hi an rawn tap hlawl mai a nih chu. Hnem hlei thei lo khawpa lungchhe takin an rawn tap chhuak tawp mai a ni. Kraws thu khan a vel tap. Kraws thu khan nun thar a pe tlat. Engmah tih a ngai lo ti khan an piang thar a ni nghal mai a nih chu. Ka unau, trick khai a ngai lo, a thu hi a nung tawk. Thlarau Thianghlimin chu thu a nun tih nun chuan maw boruak awm lo maw, awm lo maw, awm emaw, khanah khan buai tur a ni lo, a thu hi nin rinna siamtu chu. A thu hi ni rinna siamtu chu. Chu thutak chu kan hrilh chuan Pathianin mal a sawm ang. Kan duh dan anga her ni rem ni lo, chanchin tha dik tak, Kraws leh thihna leh thawhlehna thu hi i sawi ang u. Thisen chanchin hi i sawi ang u. Krista khenbeh chanchin hi hrilh a hun ta. Zoram hian thuril tak tak buaipui a mamawh lo. Kraws a kir leh ngai. Hallelujah! Kraws kal pel nun te an tia, engtin emaw an kal pel thei ka hre lo. Lo kir leh rawh se. Nitin a chhiah ngai mihring kan nih hi. Nitin a ran ral ngai, chin ral ngai kan nih hi. Chu kraws ah chuan a ni lawm ni Pathian hmangaihna chu a vawr tawp a tar lan a awm. Eng hi nge maw chanchin tha ni chuang leh kraws thu ni lovin thumak ka sawi nin theih lo chu ti Kalvari chanchin hi ni. Engtin nge Pathian famal chu misual ka tan a lo thih. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Dawn ve teh ka unau. Ka tum laia ka tuipui ber chu kraws thu hi ni tlat. Kraws lam hla hi ni tlat. Hla dang hi chu ka vawng thei em em lo. Mahse ka Lalpa ka tana tawrhna hla ho hi chu mak lutuk. Vawn tum hi ngai hran lo. Thinlungah hian a riak tlat. Ti hian a cham tlat mai ni chu. Chuvangin haw u, he kraws ah hian i kir ang u. I tuipui thar leh ang u. I buaipui thar leh ang u. Chu kraws chanchin chu i hrilh ang u. Zoram damna a ni, chhungkaw damna a ni, mimal damna a ni e. Lalpan a thu malsawm rawh se. Pathian hma kunin i tawngtai. Kan pa kan lawm. I khawngaih na i van asa em. I hmangaih na i van thuk em. He mi sual hian a hre pha lo zawk. Krista hmangaih na thuk zia, zau zia, sei zia, san zia. Tuin nge hril thei ang? Lalpa kim loin kan hria, kim loin kan hril bawk thin. A famkim a lo thlen hunah chuan a kim lo hi tih ban a ni tawh ang. Tunah chuan darthlalangah kan hmu riai ruai che a. Nakinah chuan inhmatawnin a ni tawh ang. Lalpa he kan khualzinna ramah hian i hmangaihna chanchin tha hi puang zel turin min buatsaih ang che. Krista Kraws thu a thawh lehna thu hi chanchin tha chu ni si a. Chu lo chu buaipui dang nei lo turin min pui ang che. Lalpa Kraws kal pel tawh te pawh Kraws ah bawk hruai kir leh ang che. Kraws ni lo eng emaw buaipui buaipui ho te hi khawngaih takin i Kraws ah hruai kir leh ang che. Chu chanchin tha chu kan damna a ni. Khawvel damna a ni. Hnam damna a ni. Ram damna a ni. Chhungkaw damna a ni. Unau in rem tawh lo te in remna chu Kraws thu hi a ni. Lalpa chu Kraws a kan mihring hlui khen be a awm tawh chinah chuan kan chapo na zia te hi chinralin a awm a, dik zawk ni an hriat te hi chinralin a awm a, unau in rem tawh lo te chu Krista Kraws chuan a rem leh thin a ni. Pa leh fa in be thei tawh lo te hi Kraws hmangaihna in a chingral thin a, an inpumkhat leh thin. Unau ro in chuh. In be thei tawh lo, court a in khing zak zak tawh te bi cross thuin a siam thar leh a rem thei a ni. Lalpa, kan buaina zawng zawng hi maw i cross a i ching fel tawh, i ching fel tawh, a kin ta i ti. Pathian fapa lo lan chhan ber chu diabola hnathawh te tih boral hi a ni. Chu hna chu Kalvari Kraws-ah khan kum sang nih kal ta min thawh zawh sak tawh avangin Isu lawmthu kan hrilh a che. Pa, i fapa min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Chu Kraws hnathawh chu ringtutin nuna Lalpa a taka nun chhuahpui tura Thlarau Thianghlim min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chu chawisanin awm rawh se. Chawimawiin awm rawh se. Thiana mi minung pathum te chu chawisan in awm rawh se. Kan nunah hian Isu lo lal ber la, Pathian lal ram ro thleng rawh se. Tichuan Lalpa remna siamtu te kan nih ve vek theihna turin kan nun hi min buatsaih zel la, thiah ngai thiat la, din thar ngai din thar la, zir belh ngai min zirtir ang che. Lal Isua Krista hming lawmthu sawi chungin kan dil a che.